ole tun tum kan video thil ho tur tan chuan zan in tim hlim mai khan pol ngom hun kha ma tangin za lian zet mai an ta tha a hliam na hle maya chuan tuna hian veti hospital an zai don ni zai lo tling takang mo zai lo tling ram sela duom hle mai có sự tổ khóc mày áp bật chân ole kan mi society ha hian mi hring ni lo thil nung dang ramsa kan tiang chi te cái tiếng chunga hian lei kan len hle mai thin ani a kan pi le pu te kha takap thei ni te kha ro pui na an ngai thin ani pasal tha ni a satam tak ka kha an nura hong nei thui em mai a pil ra la ro pui taka lu na ani ti kha ri a an ringa tumi chuan ramsa laka len lenin ramsa suat kha on society a bit tat ania ma se huna local zela christian na ten kan rama christian na te kan rama te aron lu ta ring tu kan ni nuwa bible kan ring ta tumi chuan kan society a hel dang lam hret hreta tunun sang thalte kum sang liam ta a hi chuan ramsa te chunga that chua kan in mamo ton zia te kan thar zela ramsa te chunga that kan chua ta em maya mil kan nei ta em maya heng te hi amoin a pathian thu em mai ni nam pui jok te pon an lo ti thin dan ani awangin chu nam pui zia te chuan la ati thei bokanga voini a chuan kan mi society a hian ramsa te nung cha te hum hal tu duat tak en kol tu kan pung chho zelani he nam hi tu tiang nama chuan kan ibnet thuai don ni na langani alom om hle ani ole ka ti jong ka tun tuma kan video lo thei tu ni ta sela a ange tir tu te in zawa in hun man nom vek kule